Aw hello hello in lo dam tlang em vawiin hi sanghnih 25 December ni 19 a ni aw tunah hian power house lam ah hian ka awm a Christmas bazar mipui tam tak mai an awm a traffic te a zam in mihring te pawh an zam a ni. In lo thlir vek dawn nia damlo te lo dam vawng vawng ula aw mipui che vel te in lo hmuh chak takin reilo te kan rawn ti lang zuai zuai dawn nih chu aw mipui an thahnem a ni aw tihian tunah hian power house lam atangin bazar chhungah kan lut ang bazar chhunga luh hi chhuah leh theih loh hi hlauhawm khawp mai a marawh chu. Lut thla ve reng reng a heti lai hian kawnghren zuar an lo ding bawk a umm kal zel ang heti lai hian ice cream te pawh an zuar a ni umm. Mipui an zi huai huai mai a inhralh te nuam em tih te kan en ang. Dawr thawmhnaw chi hrang hrang te an zuar a hei hi power house lampang a ni. Vawiin hi zir tawp ni a ni kan tih tawh kha chawhmeh zuar nen thawmhnaw zuar nen maw hian an insul pel nauh nauh mai a eee khai mipui chu mipui chu fanghmir kawng zawh ang mai an ni aw. Pheikhawk chi hrang hrang an lo zuar engzah man nge heng ho hi. In sale tawh tihna mi a a man pangai engzah nge ni hrim hrim zariat ania za sarih in in sale a i tlawm thei lo mi thei ve tho in zuar tha hle mai ka han pheikhawk hi zariat man hi za sarih in an sale a chuan a ai tlawm pawn an pe thei nih chu hei e khai an van zuar tha hlawm ve aw. Tihian power house aw Israel market bulah hian ka awm a mi a ni tunah hian aw hian mipui vei vel te bazar chhung hi mi an tam reng em mahse kum dang ang a ni lo a nih hi. Hei helai phei hi thawl khawp mai rin ai takin maw. Mahse bazar chhung tak chu ka lut duh ngem aw ka chhuah leh theih loh palh ka hlau nih chu. Mahse kal zel phawt ang aw eng lek khawl e. Umm jacket te kawrlum te chi hrang hrang an zuar a hei. Bazar chhungah kan lut phei dawn ni tunah hian aw. Mi a tam in ti em? An tam lo bik hi maw an tam lo a nih chu tun tum chu. Kan kal par par ang. In kekawr hi chhung lum nge lum lo? Exam an nge? Zahnih a. A lum vek maw? Mahse a va pan reuh ve tiraw? A chhah deuh ka duh. Hei second hand nge thar? A thar. Hei hi Excel hi Excel leh chu Excel a awm. Aw. A tha hle mai. Chhah tha deuh hlek thlasik ngawih ngawih te hi leggings i zuar em? Khawi? A chhung lum a mi? Khang ho kha exam an nge? To leh daih lo. Ka dawr a, channel ka nei ve maw? MNN family pangpar te bazar te ka vlog thin a, min lo subscribe ve dawn nia. Aw le, tunah hian bazar chhungah ka lut phei a. Maw eee mipui an zi huai huai mai a maw hei kal pawh hrehawm khawp mai tah hian traffic a zam mihring an zam aw eee khai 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 luh pheihna chi nen aw kan tang lak lo ang em tih kha ka ngaihtuah ta a ni an turu khawp mai hei ding char char mai a a let leh daih dawn mawni le kan tang rei ang tih chu ka hlau ang reng let leh ang aw umm left turn kan in turn leh ringawt a chhan chu ahh kan kan chhuak thei lo ang power house lamah bawk chuan ka let leh ta a ni tunah hian. Aw bazar hi ka rin aiin an lun lo ta a ni. Mahse helai pawh hi eng nge a nang aww ka tang leh ang em umm rin ai takin mipui an thahnem lo a ni he lampang hi chu. Saw lampang Zion street chhuk thlak lampang kha chu mi an tam a maw helam hi chu mihring an tam em em hran lo va ka tlai haw pahin ka rawn vlog zawr zawr a ni e. Ih inhralh a har nge in tih a. A nuam in ti. A tlangpui thu chuanin a nuam viau lo kum dang ngaihtuah chuan. E kum dang ngaihtuahin chuan mihring pawh an thahnem vak lo tiraw an tawt luih luih lo a nih chu e mahse kar leh hun a lo awm a tiraw in lo inhralh teuh dawn nia aw. E khai mi an tlem a ni vawiin niah hian sumdawng pawh an beidawng a sum avanga mihring erawh chu an awm ve nek nek reng a aw. Tunah hian ah tei hawi ve mai mai te hi an thahnem a ni tun hmunah hian. Vei neuh neuh hi chuan awm reng a thil lei tak erawh hi chu an vang ve hmel khawp mai marawh chu mipui vei vel Christmas boruak a han tei hawi vel han hmuh te hi nuam ve maw ahh vawiin a ka kalna hmun pakhat ah chuan sumdawng hlawhtling deuh mai pakhat ahh sam siamna dawrah hian ka kal a chutah chuan aw ih ka thiannu ka kalpui a nih chu amarawh chu i ka nghak char char a ka haw san ta daih a ahh a chhan chu rei dawn em a ka tia ka haw san ta ringawt a. Chuan an customer pakhat cancer natna vei nen khan kan inkawm a tah chuanin eng eng emaw kan ti ti a umm kan ahh dawr neitu nu khan a lo sawi a kan tih tihna eng atang khan an chhungkaw chanchin te min hrilh a. Vawiina kan kalna nu a dawr lun dan chu nitin nuai chuang a la lut a ni maw beauty parlour sam siamna dawr a nih chu maw chuta a lak luh theihna chhan chu engkimah Lalpa a lawm thu a lo hrilh thin vang kha a ni tih thu kha a tawi zawngin min hrilh a min hmelhriat chuang miah lo va amarawh chu min ko lut a a room te ah choka te ah thingpui te min thlit a an buai em em chung pawh khan Pathian mite nih hlawkna maw kei hi ah mi piang thar tha tak mi fel tak chu ka ni lo amarawh chu Pathian fa ka nihna avangin kalna pianga duhsak tute ka nei a vawiina ka kalna nu chuan ah a lehpekah khawngaihin lo kal la ka dawr te kan block anga a ti a Pathian atanga malsawmna a dawn te mite hriatthiamna a ngah zia te Pathian nena len dun nawm zia te a tawi zawngin a history naupang te in a pasal nen ahh thla hnih vel bak kan awm dun lo tichuan min boral san a tih te kha a sawi a vawiin ni ah chuan a dawr kha nitin customer eng nge ih engtin nge ka tih ang thawh sen lo Pathianin hna pe a nih chu chuan ka chhus tak a tlem zawngin nitin tunah hian a Everest a chhutin kumin chhung a niang chu a sawi dan hmang chuan a customer neih dan kha a ngai reng a nih chu nuaih chuang nitin a la lut a nih chu maw ka fiam a nangni dawrah chuanin ih sawrkharah vui vaina awm lo ang a hna hmuh loh avanga ih kawng zawh te awm lo ang te ka ti a nawrh te awm lo ang te ka ti a awm pawh ni se kawng kan zawh hman lo kan nuar hman lo an ti hial a a hnathawk te kutah engkim a innghat thiam a vawiina kan kalna chu a dawr hming ka sawi lo vang a mi fel tak a ni a nitin sam siam dawr mai mai ah chuan nuaih chuang an la lut a nih chu an dawr pawh chutia ang a lun over e eng nge dawr changkang tak pawh a ni chuang lo mahse Pathianin a pek a nihna kha ka rawn ser chhuak ve duh chauh nih chu aw tichuan ah nitin nuaih chuang a lak luh chuan thlatin nuaih 20 30 a dawr te atang chuan a la lut dawn tihna a nih chu maw a mak lutuk a chanchin kha tawi zawngin hmelhriat hmelhriat sa pawh kan ni lo a customer pakhat ve mai ka ni mai a ka thiannu ka kalpui a chutiang chuan ka bulah khan engkim kha a sem min ser chhuak a nih chu Pathian thatna te Pathian ropui zia te Philippi bungli changli maw Lalpa ah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm rawh u in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se maw tih thu kha Philippi bungli chanchin te a lo sawi a aw chutiang chuanin Pathian a inngah zia te mi hriat thiamna neih a that zia te a dawr a hnathawk hi ka hriat sual loh chuan mi ngawi teh pariat bawr vel a chhawrin ka hria chuan a dawr a hnathawk te kutah a innghat thiam em em mai a chutiang chu vawiinah hian ka tawng a chuan ka thiannu chu ka haw san ta a a tlai dawn em a tichuan bazar lam ka kal rau rau a ka ti a in hmuh chak ka ring a bazar mipui che vel kha tawi te ka rawn la zawr zawr a nih chu chuan naktuk inrinni ni a inrinni ah bazar hmun hrang hrang te kan rawn thla kan rawn lang a kan rawn ti chhuak dawn nia aw district hrang hrang a mi te min lo thlir tu te khaw hran hran a mi te foreign Israel ram te America te U_S_A maw ah Shillong Khawzawl ah mahni ah lunglei ka sawi tel lo lunglei te aw hmun hrang hrang a mi te zavaiin bye bye vek ule damlo te lo dam vawng vawng ula Pathian khawngaihna lo chang ula Pathianin malsawm zel cheu rawh se. Zavaiin mangtha muttui vek u.